Coffin cha hmalo chuan bungkwana tangin Heroda du ang ve thungin Herodi chu amaka incheivul chu chungalung oilo fashion si hian sailung war chhuata chuan ave nga maya Heroda chuan alo enrenga ariru chuan Herodi chu rul ang ni bel in a shia tuna takphei chuan ama chu azem khong thapni in a insheboka ma se chu tirang chu ani fo lovanga ala tal chhuakanga ala the thang bo ta yang ti te in a sawng to a Herodi chuan khatiang mi ate I hma a thu soitir I hantum hi chu I a khati mai che ati ngau maya a thlak lo emo ngai thlak ka tum tlat nia mole nangalung oinan mai ka thudon lo Heroda chuan ati bu mai si a kalung oina thu ringot ani lo chutia thu soya ti ko te chuanin zuda ho hian ingai sang ve emon tianga an choi sang tu mai dona sin miro puya mo an ti hial mayang ati a Heroda chuan miro pui takpo chu alo ni mana athu soi chu ka ngai thla anga kala shadona lom zuda hovin athu soi an ngai thla ma sak thin dana po hian miro pui chu ani thokatang ti hi alang reng maya ka soi vele ngai thadu paranam si lova ati zela a huwa ta tan shima chu tia hanti vela ni awang chon Herodi chu athina urak le maya a ban thei mei chiti lo na chang po isu phalo ni hi heng zuda hola hian shwai tu an nei thei phot chuan rom la ka hel chu an pe ve renga makabia hun lai ang mai khan rom mi ti sen hi aluang le dur mai tur sin chuti ani vai chuan nang hi athim ha sa tur chu ini mai ati hlaya Heroda chuan oi lo he pa hi chu thu sil tu alom sipaya ni lo hi I du zonga iti thei lo awangin ingeu ngeri chho mai ani hi mari chungchanga I du angi mu to kha lung oi ve to ta em che ma se nang hian lung oi ni nei po ka ring lo ve ati a chwa santa a thindim se thian Herodi chuan en zuya in chirna le poiti na inari ru chu alwa khata himna le lung oi na chuan a thin lunga hunan chang to lo ani Philippa achwa san kha poiti ina in chir le a ani bula a him thin dan te kha angai to le ta himna le lung oi na thlen si lo mani chak zong le du zong chiama kirle theilo na mun thlenga mani in barlut ani ziate han ngai tu azui ze chuan mi eng ang shep nge mo kalo ni o ti te ina in zo tunia niap tamaya Philip pangai si Herodan min mangai se tireng si a positive boxi le lama niria sangai zong boxi ani na chuan a thin nong chu du than ngai na shilovin a pot peng sung maya a thil zon chu lang reng si lak thei mang si lo ban phak don tre pa engin emoti la le shat thin ang mai hi ani Herodan Baptist tu Johanna thu sui ngai thlak an tum tlat mai hian athina ti ur zuala Heroda bula thut ve atul don si a thut lo le mi puyan voi si anga Baptist tu an choi moi ani lek don box sia Heroda la chuan Baptist tu thu sui ngai thlak chu atum phet pur maya a thul tir thei si lawa a hun alo thlen chuan hul hia pa Heroda bula chuan a thu ve tange nge a Heroda la chuan du anga Herodi a han siam thei chu no pang chelung oi takin lung oya in ti thei fashion hian a thulu maya Herodi chu amaka makina in cheivula mi puipung khom te chu husit fashion hian a thlir vela an vela ding chen khat te chuan nalanti a mitladon in an thlir ti te chu a hreverenga a then la in an ral en mai bok ti po a hai bok lo ma se angai sang tu te en dan chau chu a beng khon du chi ani a Baptist tu thushila han tan hu chuan ning mel putak hian alo khosa vela ma se Herodan a unau Philippa no pui aruk sak chung changa a hau ta phial mai han riat chuan a meng phok ta sha maya mi pui la chuan Baptist tu thu sui chu dikan ti puina samaya an phun mur maya chu thuwa han riat chuan Heroda thinrim hmel chu a chang le a sen tula a chang le adang sopa Herodi chu a han ena ani chuan mantir ta che alo ti a Mase Heroda chuan alu athin sana atho phuta akal tamaya Herodi po chuan zui ve taringota in chunga chuan an va in bia a Heroda chuan in khernge mo azola khatiang thu te han soi mai le atino no maya o mi pui ha hol zong soi theina huni pe meo alo mani in tilar na na soya ni mai ni I thu atlang do ne moti min en tir du awangin iti ani boka I chau chhuana na chu lom ta viau che alo tia Heroda chuan nang taka lom tur ni du to kami an khum theina ram chang siam sak che a ilom khopang chu ati elvea
ani imantir don lom ni atia don lo khatiang thu an soi wanga kamantirin mi pui beng cheng ka twar zona kamantir ngam lo ati san maya imantir lo chuan ina inchir khopang mole ati de ngal ngala heroda chuan kati apianga ka inchir zel ani der hi ati khum ve a adik che renga an patni hian an inchira ma se engma an ti thei to si lo eng takla ang don zel don mo bung som na khai laklai zuda churin ain a that chuak mo de uhlaka ni engemaw zat nu a tho thei chawa samuel atinu pa chuan baptist tu zui thei khop tura damri turin damri turin an soma mari bulala theina ani don boka ani po chu alom hle a simeona ero chu zuda ngai tu ani lo vele khan akal le de to a galili roman chu asan de le lo pir le atumani mari chuan zuda kyang chu nuam ti hle ma sela an dun rei po le in thina phur ting mai ti a hria a tun hnulam hun tur te phei chu adon ngam lova hetia a hi herodan a hria ta hlau hle a chu ai ma chuan a chanchin dik tak hi zudan a hria ang ti a hlawa chuti chung chuan herodan aron cha mai ang ti chu a hlau viau boxi a hani ve thung hi chungoi rangin an bula hian a lo ve ringa mari hlimni toy tur zia le adin hun lo thon zia te a hria de ka wangin a leina ru ema rakili po in mari chu a hlau thon pui ve thowa he tlangwal ne na an khosadan hi hria chu ani vai chuan a ha bak zong meirin lo hremna ti hlum ani ti chu a hrang si a atopa chuan simeona chu lo hole ta a baptist tu po in jerusalem aron kan mek ti asoya zuda hne na chuan kan zinga itel ve thei to angem ati a thei to ang ti in a changa ma se phur te chem hian a lang lova simeona chuan galilea kanom lain baptist tu chu herodan thusoya asoma a thu shilpa chuan philippa no pui herodi aruk sak chung changa heroda chu azil hau shap maya kan hlau pui veo sin atia mari chuan intia hau mai nge mo ani le alo te ve a ani chuan ka shelo herodi khalal ber no pui ni fashion hian in pen para mi thamlo zit minaming hian a thu ve a chu chuan baptist tu thina khei deuh emu chu ni a thin la chu arim ema heroda chu man tir tura a han tir le mi pui hlawa wangin alo du bik si lawa mi pui la chuan baptist tu chu an tan thup mai bok si a chung te chuan a thin chu a tirim chwal so mai mole ati a mari chuan film khurviau ro se a huna sa si a phubalak nan chuan ti du lo nei mia lawang ati a ma se baptist tu chuan heroda te chu a hlau o song lo mai mani po khan ka na chu ka zota a ka ayaro puizo ka lokal dona ani chu tahlum tur ani a kei chulang tur ka ni ati a sin ati a mari chuan zuda ne na dun hunan nei tlem to em awang chuan simeona chu hmokati dawa chu engati na nge ni a han tia mesia lo thleng trep to an ni ati na ni atia mari chuan chu a oi tak takamu a han tia an pahnih chuan makti zet hian mari chu an ena simeona chuanin abrahama tha ni ve si iwa han ti makter em atia mari chuan mi ten an lo be si na hi ari to ema local tak tur po hi a lo emoti hial tur ani to awangin ka han ti mai ania ti ina tong sol pal chu atlip shrama simeona chuan baptist tu chuan lo thleng trep ina soyani soilo po ni se mesia chuan la be sei thobang kumsom thumlai kalta a bethlehem kho alal piang an soya chin kha chu kan mi te be sei na hi aso sang le zwalani I u hian chu tiang be sei na hlo thak khopa atha thlam chi amak hle mai ati a mi tha thlam hle nem ema zo hian rom lakka chhuwa hi ka ma hlel em wang zo ka ni ati a zuda chuan chutia a huna thleng nia a soi mai chu ka lo hlan hian thil engemuti a omem ni alo ti ve a simeona chuan mandewa khan jordan luya thil pakhat thlenga ma se ani chuan atira chuan a soi lova mi pakhata baptisa chumi chunga chuan thu ro lo fu ni takani tin wana tangin chumi chu mesia ani ti in o inaron shilani ati a mari chuan e khai ka mu asin ma se ka zo reng in hu fi an lo si lo phur se thian ron ti a chu ti chu mesia I mu ti na ni chu atia mari chuan makati khop maya jordan luya mi mu kha han ngai to chhuaka a thin lung te hretlang thei vek ni tak ani zia te ain za pui zia te kha hre chhuak le to oi meya
ma se chu tiang lam ngai to chu atu lova zuda nen hun tlem te chawan nei hi thil dang ngai to ana na mana phal to lova chu mitlai lama chuan zuda nen an pahnih chabin in chung zola chuan an oma zuda chu atu ka simona ruala kal ve tur ani to a an omdun hnung ber tur ani awangin mari chu angui lak maya zuda chuan a han ku a kan chanchin hi simon hi ka hrilte ang atia mari chuan a hria je kher tur na enge om atia ani chuan kanin nei chuan a hre tho dona sin atia mari chuan a hual po kan le in hual hlei nem atia zuda chuan zan ina po in hual na chu kan ti fel thei mai lom ma se kum vei han nga le chu a rei du om te atia apom chata a fop ta ngoi ngoya an thin phu chu in chon du tu thian mari chuan hria a zan ina mai zong kan thei lowang atia inga mo alo tia ka u tenu pa hian an rem ti ka ring lo kei chu ilo hole hun nga ka du zo ka ni tin kanin hual fel zet ma hi chuan kanin ngai zon thu hi chu zebri la ka tingo mai ti in a pe hel kwal vela zuda chuan apom chu athla a mari intizia nge ni atia ni chuan engma I thina urelo alo tia zuda chuan urlo ve engma kanilova inom saknan engma nei ka nei bok heklova mi nei hre hi zong ka hre me ma se heti kum khwa zong ka ni bik lovanga engtika emo chuan kalasiam nom sa thenge yang che ti in beidong o ti hria takhian a chang ta a mari chuan om hengin chu tilamani lo nangma hi ka du tok chu ini a I hausak le re thei molam reng reng ka don tel lo ka hmangai che a thil dang chu enga ma ka ngai lo atia kanin ngai zon mi hriat I hlau riau si atia ka hlau le nem I lo hole huna ni se ka ti mai alom rakili po in du zok nge yang chu chu I ngak theilom ni mari chuan atia ani chuan ka ngak po ni ang chu atita a I thang bo re ngem ati sela ma se zuda chuan ka hrelo ati sia rakilin aron fin hlava mari chuan ti zia ati khop maya atuk zinga chuan zuda te chu an kalta a an hanin thinlai chuan zuda chuan beidong le lung oi vok lo mel hi apu a ma se mari chuan haider tlata lim takin thla a in chung zola tang chuan abana vai lap lapa ma se amit tu lo luang thlata zoi zoya kongko ya aliam ton lai phei chuan a hu pheroi maya bung som pakhat na thutiam bo chhia ni khat chu mari chu in chunga a thu a kho a thlir vela ral khatatlang pangte chu a hlim duai maya lamlian bula ina te chuan no pang hlim thom te bongbel ri te a in pol nok nuka rakili chulaina kanina kala mari po asom ve a ma se akal ve te lova alung leng lu tuk chuan thian kom po a chaw lova zuda lo hon le chu a hnai tul tula alom hle na a hanin mu le thin chu are theina khwa ti sei tu le kani miaw awangin a ho phur viau bokani chu a chapa in hual fel kha arut le nge don sia achang chuan zuda lo kir le ma hian heroda hian rom cha mai se te ati hial thina ma se heroda ne na kir le po chu a hre hlum don bok sia a hun hluya kir le a heroda du om fashion han khosak le vel chu a hre em to mai ani herodan akwa thin dan te han ngai tu phei chuan aluak hi a chuak ut to maya a om dan chu a khir hian a khir bur to mai ani malam chu beidon na le lungai na thli ni na hria a rakili lo chho chuan mari thulom om deuh mai ka hria baptist tu alo hong le to ron ti sar sara ani chuan chuti chu juda po local ve angmo alo ti a akho harna le alo in ngai to boina te chu akyang duaka zuda nen anom dun don phot chuan thil dang chu poisa ka nei lo rakili chuan khopui pon maya thu asoya athu soila chuni danga asoinen chuan adang lam khop mai mesia chu alo lang trep ni in asoinia atia mari chuan chu tiang thu chu I hlim pui theiamo ati ha maya ani chuan thiang chu enge ka theilowang Jerusalem nge ya judalal berhan nei chu ngai tuate chu tiang lam chu ingai tu ve ngai na nge atia mari chuan nga ye ka ngai tu thina chak po ka chak thina sin ma se tu na zong lal te le lal thu thleng te hian mi ngei zo fek to atia athu soyom zia chu rakil chuan hre thiam lova thudanga pakain zuda local huna chuan in hall chu samuel hne na hian atir nge yanga engtia ti ngei tum pasal nei thei ni lo hi hril chu ala tul thodon ani chuan lam siamin itikoi thei fo hleina atia mari chuan ka hril ni alowang ka theilo
ka chan chin dik taka hriat zawng ka ngam mul lo ani atia a u chuan ala hre tho tho anga sin atia mari chuan hre thowang ma se a hriat chhuah huna ka om to lo chuan ami hmusit mel ka hudon lova keila ani hmu le thei ho lo na a ka om dei don le ngala chutiang huna zonga poipo ka tilo mai atia rakili chuan iti dan hi tha ka tilo zuda chan turing ai to mi alova hei thil thei ho lova be sei takin siamani hei hi adik lo ani atia ani chuan mani chau ka in ngai tu awangin atwana saddan tu reng reng ka lo ngai tu chang mi a hleinem o mi han shil kher kher chu mi ti hrom zual sut tamai atia rakili chuan kati palani kong engemaw tal hria sak thei che ula ka vati em o ati vong vonga chuti lai tak chuan kong kharan rong khika zuda o ngai mai chuan hreta a mari chuan in chung kailon lam chu alo thlir thruaya rakili ero chu apu rubo thruai boka zuda chu alo chowa hlim deuh mai hian a ban han phara mari chuan a pan pheiro ruaka an han in pom ngoi ngoya zuda chuan mari chu a han thlek vela la phua thiam chu ni ila inal zia hi ka soi chhuak thiam mai thei ani solomon an i moi te chu la duang sen lar ang ani ati ang te hian i he moi zia hi a soi pu in an soi zo si lo chu ba ka i biang sum te ala om le ngal si ati nia miala mari chuan solomon a khan anu lamit kha dil sanga te ate khinim ni kha mi te khin ve ro ka nge phukip nei nal zil zel ni te chu ka du te lo ania ti in fiam thu a tho a an nui hak haka ke chuan zuda chuan ke chuan seba lal nu lukhum cheina na man lung hlu sendang thami ang ka ti zo kang ati a mari chuan hla phua zong i thiam vak don lo hi i vun te hi seba lal nu vun angani te milati hlomanga ani kha chu adumani kha alo tia chuti zong solomon hla lam warila ani chu tling zinga li li par thiang hlim angini kha hla azia lai kha chuan nang ang dak nula hi angai tu ani ve nge yang a han ti a lili par thiang hlim han te khin chuan an mari chu alunga ti che zo ta vek zoka zuda ero chuan engma hre thiam lova hun ka nei tlem si a soidu ka nga si naktu khowar vele baptist tu hovin galili ramlam panin kan chuak don sia atia herodi ati thin or to sia galili rama chuan kal to lo se a tha ang chuti lo chu phuba lo lange nge yang mari chuan atia ani chuan keini pu in kan hlawa kal lo se kan tia ma se tir tu nei ang thutani mesia tan kongwa sain galili rama chuan thu ka shil nge nge turani ati tlat maya mesia la chu ain puang lek lek to a engnia po ani thei mai to ina soi box sia ati a mari chuan ani nang mesia hi alo kal nge ringin atia zuda chuan ring te reng mai kumpo avei ma in jerusalem a hian ro relin karinga sin tia chung thu te chuan mari chu be se na thara siam saka a hlim te em a alo kalaro rel huna chuan heroda boy te po an chuak fekang toro atia zuda chuan chuak fekang heroda po hidama a chhuak chuan a van nei ngotam atia mari chuan chuama se antan enge so tang alo ti zawa makti deuh tak hian ena enge moi suile zuda chuan ati a mari chuan a boy te zinga meya ane te ho so ania kati ni ati a mesia chuan ron chua pon te reng sela van tlang zinga tui te chuang to don heklo tu ma du lo le hnol an ni tho don sia ati a zuda chuan khai heroda boy te mai chu isei lo te ang soidun tur poi mo zo kan nga mai kalo thlen ma khan erem ti ve thoka karina wangin rabi pakhat karon bia a naktu ka kal le mai tur kani te ka shila zanina kanin hual na min ti fel sakarin ti asin ati a mari chuan samuel apo be masalafin engat ni iron biak mai ati a ani chuan ni chung hian kanei lu che a kanin hual lo chuan kanin nei don si lo lom samuel abiak la alatlai si lo arem ti lo po karin bik lo ati a ma se zanina chong ka kal thei lawang mari chuan atile tatat maya athova a in thup tum chu akal somta a zuda chuan enge iti theilo na chan kalo pir le hun mitiam kha ni a engti ziange iriru ithak le ta thutem ni atia ani chuan ni ozong lo nang hmanga hi bang thei ka nelo wasin atia ani le in hual chunga ti nge i hre bio sia a han tele a mari chuan hmel chu en ngam to hek lo le a hoi vel tamai maya chuti na lama chuan thim thama mi pakhat lu lo pil sau hi ava hmu a
amo chiang man lo na a niria sakha ang he hian a thria a che thota a perdora zuda chuan enge ni ta alo ti fata ani chuan kailon bulatang son tu in emomin lo bi thlare ngalo mole atia zuda chuan dule min bi thla ang miang lo tur enge om atia ani chuan lo tur ani phei chu ka session lo ma se aswa swal mel e ma ka hlawani atia mi pa zo ka ni poka zuda chuan mari chu athlamuana thudang soin in hual na siam mai chu arot ta a mari chuan ma se zuda zan ina in hual na siam chu ka theingang lo ani min ngai thiam la ka theilo tak sitani atia zuda chu alung oi tame ulova bung deuh hmathian engtika nge kalo ho don po ka phak si lo mana la chuan lam tling mang hlei lo siamin min hnial thato a tuna I hetile a achana om nge yang minei du lo ani chuan thudang chuti ani si lo chuan achan chu ka hre ve tur ani ati ta deuh ngata ani chuan chutiang zong ani lo nei che chu ka du asin ma se nga gri sham la I lo kir le huna chuan ka du to ang ati a zuda ngai thalo chuan kan kara hian midang tla an om ani lo mo ti in azot ta phuta mari chuan rem chang ala in samuelan midang nei tura ati thu te chu zuda hna chuan a hrilh fai takela tin zuda hna chuan hun tlem la ngak tur le adin hun chu hrithiam sham turin ange na ani tel lo fa om shom ati zia ti chamnon le in zuda hna chuan zuda khonga in ka chunga thin ur su ang che o thinrim chunga mi kalsan chu ka ngai ngam hlol lo ania ati mola zuda chuan a fopa a thinrim lo zia te a hrila ma se be dong mel phutakin akalta a mung som patni na hlok tu marut na baptist tu ina zil haw she patang kha chuan heroda le herodi te in hriat thiam lo na chu azwal tiala heroda la chuan ama in siam sak vekani ti hrengreng chung chuan anu puilaka chuan ngei oma chingin a huat thu te ati chetul le ngala herodi hian anui zat deuh ni te hian a in sheboka ani la chuan ring hlenin a hlau boka mari chungchanga anin hnial tuma avawang kha ani ti a hria a atir bo ai chuan heroda nangai zong ti a hriat khan tilam lovin lo tha dai zok tur te a han ti le ri thina ma se chu zong herodan arin hlel pha dona a fel ho lovang ti te a hret ho ani baptist tu local ma kha chuan niria sa om lo kha herodan a hrelo ma se hriat hun le zo hun ala nei arin angein a zota a baptist tu zui turin katirani ati ngal zai mai renga ingatan mo herodan ati a ani chuan iwa han hrelo ho thine ilaka mi puite hel turin a fui nge fui lo ti hre turin mole ati a heroda chuan chungte chu keima ti tur sin nangalo inrol na tur ani lo ati a herodi chuan ni phei chu ni e ma se khapa en thalova omzong him tokin ka hrangang lo ani ati a heroda chuan hlawa pui iwanga sot ve ati a nga sot mai thei ma se film khurluat om ngai lo ve engma lo ni le a than ni maya film khurlo wanga chet man lo ai chuan a thazok reng ati a niria salo thin harawang chuan herodi chu aza sek to a lo chamta nge avati kholo zota inni ti te angai to fo to maya ma se alo thling tange nge a herodi mu adu thu aron thlen ngala niria sa mel han mu hi chuan hre chung hian angai sang lo thei si lova ne tu mel ni omin a hrethin mani in ring to kle ni omin a lang boka heroda din hun hi changzok sela chu ani ai hi chuan in me zo pai te hian a ring ru thin ani eng thunge iron hon le a han ti a ka hon thau mai tha mai aya ilom zok na tor po ka mu chwa ka sin niria sa chuan a han ti a herodi chuan thilovinelo iron hosan ati deuh kha a niria sa chuan ka sei zo lo nga pa chemule imitir anga ka ti talo chu kan pahni atan a thachia ila hrimayang mari chuan ngai zong ani ya a hmangai na samai le ngala ati a ngai zong a ati rwal chuan a thin ur chu a dai ngala niria sa chuan ni e baptist tu zo han ho te singa mi le ngal ni tam tak ka zui hnu an om dun lai ka mu fu hlak maya I thil tu matan han tlak ni ringem a han ti a ani chuan nang nge I fing te thine heti takarin om ka han nei chi hi ban nei ka intimot asin ka thei hil mia lowang ka tia ma che ati sara niria sa chuan karin om na mai hi ta ani love ka hmangai na po hi ta alom thei hil house o ati a tun ang huna soi chwa chi ani lo chu
Heroda hian mi ring hlel riau to a hlo se eng tin nge ni ang ati a shelo lo se ti rum chang te kan he sin ti chuan a du lawang chenga kein kan nei hlo don chea ati a Herodi chuan a te su chuti mai chu ani thei lawang nang hi a kheng betang che chu shereng ro ani le eng tin nge i thil sui chu i vasia dan ati tadaya niria sa chuan atlangwal chu zuda ani a dam lovin rakili te hne na akho sarenga ka bi thachina ma se hani pui khana veng thlat jeng maya ka mu thei lok lova a to pa zong rem chang ka tong fu ta hlok maya ni an ti po ka ngai thla a zuda chuan in hual na siam fel maya ro thina ma se mari na hniala thudik phei chu a hril chuang lova neyata na Heroda mei han thlem reng chu a zak lo thine bachua phutin thudik tak vasoi tamaila engtin tak nge ni tekati dewani atia an han ngoi de ufanga baptist tu kha Galilee rama alo kal le don takasin a han tile daya Herodi chu aming thim na satamaya Heroda bial chunga ron ra vai chuan ngai sakdan ka zong chuak don ani Heroda hi do ilu tuklo se zong alu atan sak dei to turania atho soite kha ishe velom ni ati takmo mora niria sa chuan kalo sheve asin zudai ram lama po an soi huai mai Heroda chu afing ka tikhop mai baptist tu chunga ku ti thla ngat chuan mi puin an ngai thiam don lo tapani baptist tu chu zol nei ro pui taka an ruat vek sia atia ani chuan zol nei ni se ni su se tun tum chu apum pel hau lawang ala tingal ngala Heroda po iman tir turin isil thei to ang chumole atia Herodi chu a phur sar maya ti dan om te azot vela niria sa chuan Heroda hi dor phot mai te mari ko hon hi vazor la amana chuan baptist tu man ni sela tin baptist tu rol chuan juda po man ve ngal ni sela ti chuan mari ne na anin hu nan rem ruat dia mila chulai tak chu Heroda po hian han hu ve se chuta zong mari angai zon te chu a thei zo vek mayang atia chuti ngutin juda chulung ina kan khung theinang a chan thatto khek na eng motela om tur lom alo ti a niria sa chuan chung te chu a har tak theinem Jerusalem a chuan rom sarkar la ka chan chuak tu tur la lan bei sei ranga juda po hian baptist tu hi akong lo wa sei tu ani ti amari a hril po ka hrefe kalom rom sarkar phia ru tu angin kan man ti ranga ama hi alano pangsia akol fele ngala manan tum chuan alo bei ve nge yanga chu po chu man theina athing le tho mai dona ka kuta da vek maila ka ti fel vek mayang mari ne nanin ngai zong ti Heroda na hriat nuwa chuan a thakina thakanga ni mai alom atia Herodi chu alom takhopa anui ta varvara a thana sadone atia chulai tak chuan Heroda alo lut thuta wing zet mai hian enge inti Nerias kanu pui pin dana lu hi ina a atel ve heinem aron ti takhur maya Herodi chuan thilpui mo deuh mai kan soi dun ania alo ti maya tin Nerias a hne na po chuan eng hel reng nei lo ang mai hian kal to ro le atia Heroda chuan Nerias a chu thi zet hian en zui funga anu pui po chu thin rim tak hian a han mela kasi paite nge po thu ka zot thei to na nge a han ti khura Herodi chuan ni te su ei ma se an hmu a iri hlutang ti hlawani kha a reng ani kha chu mi veng tur bik tur mi pek te ho zinga pakhat ani ve a ka du chuan ka ko ve bukang chu atia Herodan nang ma veng tu bi ka ta na idu na chan po ka hre thiam ta kalo shlok lo chu awahan athak en ati hluka Herodi chu athlaphang ta hle a ma se odam dap hian a ho mai ka du na chan chu hriat reng kha kabul hnai om tur chuan karin ngam mi ka mamo a chu nang po in mi hriat thiam sakin irem ti ani kha niria sa hi alorin om em sia a han ti a ma se Heroda chuan atan na chu a so son du bik lo arin om viau na chan kalo hre thiam lok lo te chu kalo va a em ala ti ta fowa Herodi chuan kala ka irin om lo zia ka hmu chu awang khan kala ka hian huat tur izong shim ani mai lo mo alo ti via Heroda chuan chu tiangin pe hel kwal te su mila chang hleinem enge aron ti eng thupui monge in soidun atia Herodi chuan mana baptist tu ka en thlak tir ka ti kha aron report alom ka hlo ange in baptist tu chu mi puite chaw hel tum te chinga an pui pa tak alo ni renga Jerusalema judalal berda an lo tuma lo hloting ta se enge I chan ve don ati vele takha kha a ani chuan adik ti hriaim ni atia
Herodi chuan I oi lo le niria sa zot ve ta che Baptist tu chu Galilee rama a local don ati asin niria sa soidan phei chuan Jerusalem lama chuan mipuyan phur na samaya pilata lupo an lati hai hle ang ati nge kha ati a Heroda mangang chu avei tarua ya kan mi apa chuan eng huna nge lo kalatum mana kut kalo thlak lo kha kalo a hle ani buaina asiam vai zongin lung ina ka khungvat mayang ati tangul mul maya Herodi chuan buaina asiam zet nga ai chuan tu na man maya thazok lo mo mipuya fui portnu a beng dai le ai te chuan Galilee rama a omti an hriat ma a lo man me mai chu a ol dei zokang ati a Heroda chuan ngai to vung funga mipui ti hel zonga thil ti hi ka du lova min hozol sawang ti ka lawani ati a ani chuan mipui te hel tura a fui chu rom sarkar mel ma ani a man chu imo phurna ani asin Tiberia po in afak khopang che ala tile zela Heroda chuan ni chu ni e ma se he pa hian mipui ne theina mak tak mai ani a kaman chuan ka ti sual viau mai the ani ati a ani chuan mai thina nakina inchir le ai te chuan tu na man lo chu a thazo ka ni ti pa chuan a han ko a enge mo chu ti tak ingui le ani le mari hi ka kokir le phalila I hlim pha dewangem a han ti bela Heroda chuan ringhlel deuh tak hian en thru maya engtiziange iriru I thlak le tak a han tia ani chuan thilkal to chumang hil mai tha in ka sia ani hetia in tai renga om hian khoi ema mi thlen lawang keipo kalo a dewatin ni ka hanin ngai to chian nu hian ka thiam lo ti ka in hri chuaka nangin miladu ti po ka hrenga ma se thik thu kalo ti chhelu tu ka ni mari laka po kalo ti lu tu reng renga atia Heroda chuan khati taka I han thin ur kha I at wang chau ani ka ti reng kha I hre thiam ta chu kalom khop mai ati ta so wa ani chuan keipo ka ti asin nangi lo hlim chuan ke tan lom na lo ni don sia atia fiam thu ti tak deuh hian Heroda chuan ka cha hon huna engemaw I soile vai na o atia anu pui chu angam dai ta a in ruata a hlim ta viau maya Herodi chuan milaring hlel ta fovelo ikuta a om tok mayang ama awang chuan kanin hnial to ngai lowang katiam ngam sakani a han ti deuh har mari cha hon chu a ngak thlel na samai sia mi tir ngal mai chu adua a chuak to na Herodi chuan Galilee ram aron ra vele Baptist tu chu iman tir don kha o a han ti zuya kongkabula chuan a ding chuta e heu isum dong elo nge thil phiari nei pek atia ani chuan a su pati kata na poimo ang bokin Baptist tu man chu itan po atul tho reng thua I du zong I hmu theina ani chuan enge mo po chu lo phiar ni ila enge ni chuang ati san maya Heroda chuan I soyang kha ni phut chuan man ngei tur chu ania lom alo ni lo le ro rel na ala in soi fil ve thei tho sia atia ani chuan niria sa soidan phei chuan a ho te zinga pakhat chuan nangma hi atum bik nge che asin arwalin man tir la atha ang chu chuan Baptist tu I huat hrim wang ani lo ti po atilang ngal dona arim chang khopang ama chu niria san ashle ngal boka ati a man mo taka chhuak pa in ole thupek ka chhuak nga lange ati zunga Herodi chuan konga khara thuthenga chuan a thut maka a thuhuai huaya kan mi apa churin aya a ol samphian chule ati ril ruwa anui rutavar fara